thlir tu te chi bai ule voin he January ni somni paruk iniram Republic Day voi somsarina hania voina hian NGO Coordination Committee ten Republic Day lomna an boycott tuna hian jing dar rukle achan ve vel ania Treasury Square kanom mekani helai hian hei duty tham tak an oma branch rang rang atangin ani naw khoma ni zan lama veng then khata chuan duty dan tur ten puang ani hun thum vela voina hian duty an in siama Republic Day lomna tur atana in pocha tam tak voina hian in amun an thleng thei lo an kal lo ani chuan hei hela han plakat tam tak an ron keng we oppose citizenship amendment bill ti te tin hei india in ziak te po tam mai atiang hian khovel khiata CAB sangni som paruk kan du lo sia lantirin NGO Coordination Committee de huai hotin tuna hian hun man mekania report kan thayang kan rom bu sai chodon ani helama hian hei a train khat helaya a functiona teltum nge ni official te pon diang chu lu tu ban mama ro chu anni hian kal lo turin an lo nge na tiang chuan mi engamo zat helai ron paltlang tum hian om to thatakin an hong vele mai boka pu te nei an nia ho tu te nei an nia anni tan amani thuan kal lo ngot te kha thil phe omani ve tho maya chung te wang chuan an khiat thiam om viau tho ani poni sela hei nam thil ania kan ram thil ania wangin tin anni tilai duty te hian thatakin an lo ngen thina hei police pon tam khop maya thanem tak tilai hian police an duty ti chuan duty te hi tukin jing dar ruka helai mun hi tam tak chuan an thleng to ania ti chuan eng poni sela program hi daria ta tran tur ania voina hian Chief Minister, Cabinet Minister, baga MLA te, ten DC te, Chief Secretary te, khatiang ho bak khachu lamawm an lo he rem an tilova. Tichuan an ni ho khan tlem te mi pui tel lovin. Indiram Republic Day, voi somsarina hi lamawm man chuan tum tho ningei tur ania chutiang chuan program a theiang angan man te po ha cover kan tum don ani. Ai plakat an keng war lemaya withdrawal citizenship amendment bill sang ni som paruk ti ten zia ka hei adang po hin keng thua thu mai hu athu chui nang deu vek ani hi athu chui nang deu vek ani ole helama in hindi ania NGO Coordination Committee Mizoram ti noya sap tongina in zia ka achung lampang hi chu kan thiar lo mayang a thiar thiam an tam zok in karing air lamawm lu thak na get puiber tuna kan thleng pheya police san lo tam hle maya te chuan NGO Coordination Committee volunteer duty te po an omani ti riat thaya hei banner lian pui pui tilai hian an lo phar duai maya attention plakat te po an kenga tiang chuan helai hian a chung lu tur te kha polite takin an lo ngen thina namthil ania in thetiam anguti in chutiang chuan helai hian duty engemaw zat hmu tur an oma ten helama amar lambera son gate pakhatala oma chu kan lakal lo ania chungte po chu kan en phei zelanga ti chuan lamawm chunga Republic Day sangni sombakua an manna program te po atheirangin report ron siama cover kan tum donani 17 India Republic Day 26 January sang hi sombakua boycott against citizenship amendment bill sang ni som paruk organized by NGO Coordination Committee Central YM MUP MHEP MZP MSU Mizoram ti hela hian anlo azar phar ania ti chuan hmunna kan muang tho khan hei hindi thuziak te po anlo keng hlom ania hela hian duty thanem ngai takin anlo ding khatlat mai ani lamah Mizoram committee tena NGO te dinge angin sarkar ne adik norma sarkar ka ho pa ber ka ho activity center
thì ông nó cái này thì mua ở chuan angin nó kim hệ còn những cái lông này angin nó cắt trên tối té trên cái lỗ thì về thì chu rồi thì cản thuê này vangin tôi cái này hiện cái hay là còn những cái phong sửa mong tu là cái này để xe jadi dia tôi ta có bộ đồ không phải rồi chuan tôi là cái chế chuan cái chế tôi là cái này để xe cái này ngay cái này yang chuan cái này tổ bay tiêu tiêu cho nó tôi tổ chức cái gì ba tôi lùi lùi đi chuan bố luôn sau đó tôi còn thấy điều đó cái Mizoram shop cái gì đó cái này nằm này thì cái bộ về thì đấy cả cái thủ lạc của cái ngay đúng không còn cái đề phong sửa tối thế thì là mất chuông thì cái tôi chỉ thủ chuông thì tôi mấy bây giờ lắm à chuông cái đồ thấy tất kim tê thì cái gì trên hàng khan lúc đó mai giữa tôi cái này so mà cái bố của cái số em Mizoram mà trong mình lung rùa lên nó rất là kim tôi là con số nét à chuông thế mà cái hàng riêng một số cái bộ lô còn thì cái gì mấy thế à chuông riêng sao cái đồ cái này nghề một cái này Additional CEO, Chief Electoral Officer, le athian te to pui te, hela hian luan ron tuma hei an no pui le pon ron hruai ni, ama ro chu an NGO hruai tu ten, kolai takin an lo nge nan in bemeka, tilai hian kan nam thil ania, kan nam issue awangin he thil hi. Kan boycott ania min na se thiam te uti in kan NGO coordination committee lamten an lo nge mol ani citizenship amendment bill sang ni som parukhi kan du lova soinon pongai to lova chu republic day hi boycott kan tia wangin ma kan la chawa amaro chu Mizoram ko khoi ti committee te palaya runkalin sarkar ne na anh biết thấy nó tụt công tế po anh còn giống tế po nhỉ bốc à tin nó nghẹn phim phim mà ta cho sarkar này nó soi hậu vinกันhậu tu tên này nó ngun taka cái soi hậu nua là mua là republic day cho mình lekin mình tir về rồi tia ta chuan nhỉ tin khét thiểm na cái này ta cho cái chief minister te cái governor te le mi poi mo tlem te le apare tura po silai puchin le lawmawm awa dong turte chin bak chu du lo ni se kan tia tiang chuan tukina hian to mai kan thok chuka kan duty kan thok chuk thakop maya tin hei khami secretary chin chunglam sarkar officer lian kan tia po khan chung chu phal sakan ni ma ro chu chung lo deu ran lu tal tum te point om ve fo maya nam dang khang is no pang te kan tiang chi ma ro chu he kan lu tir lo sel chu la ni chu wain kan tu manga kan loin biarim to na khai ti mayang kan lot tin tir nge kan tu mani ke ni chon thei top chuin kan tang zelang ti kha tu na hian kan soi do chu ni Mizoram district capital danga hian hatiang hian ti ni vem district danga pe chuanin tilove DC office 12 la flex kha chu aming lo pot parvesela ti bak paret lenga mon ti bung pe chu om don mi lo mun danga chuan Mizoram pumpuya boycott Mizoram pumpuya boycott ni helai po hian ni soi sarkar thar ten lo ni le engamo le ko khoi tu committee te ngen na ani zaton no te om lo thei lo wa Mizoram tho ho no te kan lo nei thathina wangin chung bo ro ka wang chon helai po chete in enge ni local pui ve kha han ria thiam na om ta de leka chu po chu kan du tu sam tu ni ho big lo wa ma se alo thei lo chin kha lo om ve do te po ani e berana governors at home hi kha chu raj bhavan hung chu ani wangin an mani nge ni celebration han tia khan thingpui lo in ho khan ni wangin khalam kha chu kan ho tu te po na wat ve tham vak lo kan ngai do te po ni ma na chu nan kalpui mai don kan fiam ro chu kum na chu nan kalpui lo tu ra kan ngai kal tur hi nom vak lo mai thei tu ra bo kan ngai ni hemi tu la hi ziakin emo central lampanga thlen na omem central lam han thlen eng malom lo he tu na pong ro em kalpui dan hi a lo tin lo po la lang don chu ni thil in herdana zirin tiang khan media te poran cover tura kan ngaya national media te point le heng tual chung mi te point chumi kal zela chun atu langin kan la soi ho zelang chu ufobian kha dan har sa deu den omani mo thil hi nimila kan chief minister hoa kan meeting a soi angle kan soi angin
ani tur phung ang ni lawa kan thanem ngai na te kan pet gol na turin ang vek te ni si kha remi ruat tlangila in siam remang utia wangin akal tura te hi keinin committee na NGO coordination ina kan hriat thiam dan chuan som chun tama than te chu tlem te ni tiang deuh khan akal tura hi chu chief minister office atangin emo an lo hril le ni tura kan ngaya akal tur china kan ti chu government civil secretary chin MLA zong police lama SP chin tin awadis lomandong turte le akal pui sim arm contingent le an lam ruala lo votur pen party te khachu part of program anga kan ngaya tin aflak han boy pui turte le compare te le an refreshment boy pui turte po kha akal pui ni tura kan ngaya khang ang awang khan information pek chu kha sarkar lamatang pon in filfiana om thatok man bik lawani kan ringa an sual wang le helai kan boycott an bo chet du wang rim nia kan ngai lawa officer lian tak IAS pon yang IPS pon yang MCS pon yang MPS pon yang khang hawa kha som ni si ma se kal tura hril ni lo wanga riat thiam lo kha an om pala kha lutum an oma an sual wanga kan ngai lawa som nan dong miau sia kal tura ni lawe ti hril len don lo wangin ron kalan tum ni maya kan ngaya elaya kan dam nam dang mi pathum te kha lut tura ni ngaya ma se nimina kan committee ya NGO coordination committee kan hriat thiam dan chuan an ni khan tel si lawa khalai kha kana ri hril fialok ani hela hian hei ex serviceman ho an lo om khom tal maya ni chuanin anh ni helai a geta luan tum ni om takani khain lut thei do ne kan hello le kan lut thei nge mo march pas tivel in tum ve mi tum mong jo kan pu sai ani anh sa vel nge om cheu kha mi som thum pakhat som tum pakhat mo in lakim lo deu ni mo hei kan lakim lo deu lakal bel zel tura jo kan ngai in lut thei in ring em kan ring big lo kan ring big lo lut tur ti si kan tel tlat lo ring lo in ron ka order kan muangin kan ron kal ve top ani tak chu hei ex serviceman ho an nia mizopa fel tak an nia lut lo ma sen vui chuangin ka ring lo isu a hianin ngai to na nasata ka mang ve tho ten nia ma ro chu order an huwa kaltur khan ni men ni sipai khan ni mai thina sipai bang an nia chu bang chuan ho tu te thu ani khan chun kaltur an ti chung kal khan ni mai an ron kala mar chun lut thei ri lo ni air ground aluna gate marlam tuna hian kan thleng pheya helai po hian duty NGO coordination committee duty engemaw zat an lo oma helai gate hi an lo khar tlat mai ni hei kan buang hian 7 India Republic Day boycott ti banak lian pui mai an lo tara ti chuan citizenship amendment bill sang ni som paru asena thai chiat an lo zar duai boka chuan hindi ziak le mizo tonga ziak te sap tonga ziak te plakat engemaw zat an keng boka chuan helai po hian an sarkar huai tu te le NGO coordination committee te in rem na lut tura anti chin nilem lo helai ron lutum kha engemaw zat an om ve thin ni ngai tur ani an lo in ngen molin chutiang chuan an lo in narkir ve bok ni na langa boni sela hei tuna hian dar sari lechan ve ari chhoto dariata air ground lamah Republic Day lomna program chu amingin kalpui tumani thowa tuna tanga dar kar chan ve la hian program chun mang ve thodon ni ngai turani kan kalanga chutiang chuan ahuna report kan ron siam chho zelang kapuro win watang ve hi hun lai takania hun lai chan lo chun kan nami kan ral mai sin le enge ni CAB sang song paruki kan tana that lo na keini tan chuan nei ramri de pom kan niamo hei hi du ron lu theina area chan sa zawa
chu wang chuan kan ram tan chuan he thil hi kan tlem sia lawmawm top nia kan ngai ani le hetila hian i duty na rei toem rei to thowe hian idin na rei toem daruk le chan ve vela tangin ani ron lu lui tum vel ten om vem om ve zo pan ni khat chu a wam lo chin mo in lo dang ve thei a bak chu gentleman takin ron ti u van la lian a khiang te MSU president lo au lo maya thangem ngai khop mai tila hian engen ni har san na tila duty vela hian in neim ni san lo amai ro chu ni milama sarkar ne na kan in biak na anga kal thei tur chin kan bituk ai tam ma hian ro an luan tuma chu tilai chu kan buaina ve deuh chu ni deuh in hanin dang ve deuh kan hanin danga then chu kan in ho tir le hei kan in lu tir lo ni a thei chin chin a chuan kun isu bi hrim hile in clear dan kan ram le kan nam ta na a point ni ai fiat na point ni khat ko mi han sin ta chai khoi he bill bi ka hi ani na taka chuan han chui chian chuan unconstitutional bill ti lo thei lo ni a India dan pui hnuai om kan ni ria wangin hemi dan hi a violate na tam taka om thein a hriata e muslim bi kan tel lo chu tilai chun sa ko ti bi ti turangin hindu bi hi alanga jain hemi Parsis ti te Buddhist ti te Christian ti hi chu a velek ang chu ni mai na langa chumi ni na la ya chuan pa sa khuan a pakhat favor awanga he thil hi ti bi ka wang kal nin a hriata chumi a chuan hei Mizoram bi ka chuan in kan boi pui ber chu chakma tala tui kupten ni a e chakma hlom bi ka phei chu Buddhist lampang an ni a chuti lai chuan Bangladesh atangin hei dan lovin an lo lut na sai mem ti kan thria he bill hi pass ani chuan he ai tam ma hi khwale tui ni na nei thei khan ron nom don tlan maya chu wan chuan he kan ram le nam tan hian a thalo tak chak ni ti lai kha an soilan thei ni se thang a thil hi mizo fatra kan nge turani kan do dal nge turani tilai kha kan ni sana mi ngai le maya ta mani ni kong so kha ni kalve mo tu kina in ron duty le khap mai ko khoi ve nga ngai nom tu thianga iti thale mai kapu kumeng sang ni Semua pariat kan di tahu ti chuan in ta iron duty ve tang sang ani mo Hei, iren thar branch way me tang karon duty ve tang ani. ni tak chu in ron thok thabok em eden thar Hei rin ain karon kal thaviau som panga borvel kan local ve. ni zana in tlang au ve Ni zana branch committee executive committee kan neia chu tang chuan in kan rela vo in hun tur hi duty dan tur te. Chuan chu ba ka tukin zinga kan au ba ka ni zana te pongor dewin kan au ni chu ale a hot ling thok atini fiam a lo ting khom mai hei dar sari nulam panga phei chuan atu ma hi lu hi kan phal to lo hrim a mi te pon nek lui lo a hei a lo ting khom mai kan lom khom mai danin la lok ten citizen amendment bill a hi mizo te tan hen abik takin notice apo ala bertila kan sai swal lovin karinga asan chu tian Bangladesh atain chakma tam tak tuna po alut san aman lo lut reng theya du huna ramria BSF ten an duty a ven si lawa chakma te chu du duinan kal tlang theya chowang chuanin reilo te a hian tunata kumsoma tun amendment citizenship amendment bill hello pass ta se kumsoma chon Mizoram mi hring za deuh tho hen lo lu kan ringa chowang chuan chakma chief minister te chakma minister te kan nenga chakma hen ro min rel sakang ti hi a chiang in kan hria a chowang chuan atop thenga do tur atop thenga beitur kan nin kan hria a amaro chu hei tukin zinga Republic Day boycott te kan han tia chu ti cha la ya chuan a ko fran suai tu te le kan ram suai tu lu berten a ming ta min ti tir phal ro wan ti kan ti tir ani a hei poi kan du samani hau lawa tu ti ruale ro chuan kan ram himna tan tukin a po hen kan beya mi pui rel ro na ti na te po kan lo nein kan ringa amaro chu hei kan nam dam na ni na kin lo ka chim ra la kan om lo na tura ta na kan beina ni ti hi fetlang hei amol thayang berle afia thaidan ber bi pui da khia thiam thaidan ber toi zo ka soi thai chu ani than khathian hello China ten han ti larang reng khop me adika hetiang taka India sarkar ina notice nam tlem zok te min ngai tha ani si chuan tlan chiat na tur bel tur kan mizo tong
upatong takin lal sut von tur kha kan zon ve mai te po hi angai chang oma chu kan nan ti na chan kan mangang au o ani bere ole voin ya hianin hei citizenship amendment bill sani le som paruk dodal na tan Republic Day vai som sarina chu NGO coordination committee huai khotin kan boycott anita hemi ma yan kan soilok du chu atira kan ruam handana chuan total boycott ani total boycott kan antia chuan tu tema a function a hianin tel lo indan tikha kan tumdan ania amai ro chu sarkar te alawin thla ka sarkar thar alawma sarkar thar ngenna te po ania tin MKC te po in palai na ten run thoka chulai chuan thil atha du tu vek kan nia wangin kan tang ho tu vek kan ni tho wangin tin mitlem te in kan lo ti ve tleng mayange helai hian an tia chuero chu ani takalom tin ria thiamna nein kallu turbik tel turbik chinakha ruam hanna awm ta chuda chuan hemi than lalchin mi somli MLA kan an ti chin chuan in chief minister te lekhang minister kha huam beka tin sarkar a chuan secretary chin chunglam ti kha ni maya district a phei chuan function nei lo hrim DC kot dual zol vela flag bo parve chau kha remti ania chuta chuan chu kan in remna anita ni sarkar ne ka in remna ania citizenship amendment bill hi engwanga du lowa hetianga boycott ge kan ni ti lai taka kha heia te ti hian han seidon taila citizenship amendment bill sani re som paruk hi ani na taka chuan hindu bill ti te pona soi thei arin oma achan chu sa khua ti bik hemi kan ram India ram chevel nai vai Afghanistan te Bangladesh te le Pakistan hemi nai vaya sa khua hindu non muslim kan ti ang diang chu muslim ni lo deu zong ho abik takin hindu te an diang chu buddhist te khang ho wa kha ngai na thiam na nei ni chu citizenship act sang ka zakwa somnga le panga khami amen na tur kha nia citizenship act sang ka zakwa somnga panga chuan heng dan lawa lo lut te hi illegal immigrants tin thon let vector an omna muna thon let vector ti kha dan khan anei ani maro chu tu na chuan khami pialama khan citizenship act sang ka zakwa somnga panga khan citizenship ni ve thei tho da kha om ta chu na by naturalization an ti kha nia chu kum som pakle pakhat an lo om to chi da chuan an dil theyang ti kha nia dan anga citizen ni theina kha tuna dan thar an abil alo ni don chuan he mi bil ai chuan mi kumruk kumruk helaya hianin an lo om to chuan dan lawan ompon dan lawan run lupon kumrukan om chuan kha dan hnuaya khan dan alo ni chuan dan hnuaya khan citizenship ni theina kha an nei don ta a cut off date apo kha December ni somthum paka sang ni le sompali kha anun mang hial le nga la chu ti ni chuan Mizoram a hianin keinia chuanin kan hlau thon bera chu chim lampanga solai Bangladesh border a soni maya country dangin BSF in an venga kan border hi Bangladesh le Mizoram in kara hi chu du ina lu apal tlang the ni manil ka po helam panga tanga kalte po an pallut an tlang thamaya tin solama tanga run lut tur te po so du ina run lut thea tin a chak lok kha abul thai kha chakma district council kha animaya sola tanga run lut tlang puya so hemi chakma kan han ti ho hi an nia chitakong hill track vel Bangladesh nai vai somi India ram Mizoram ramri nai vaya Bangladesh chakma ho so an nia all sam takena run luta tichuan helaya shelters in hum him na turin an ba ni tam mi le sa tho kha an lo oma tichuan rei lo te ti kha an ma anin hum him ton zela tichuan atopa citizen ni theina kha dan hnuaya khan an nei thei don tin ania tuna hian he dana om ma po hian khang run lut ru tam tak khawa kha arukin electoral role ate anin thun ani tin dan lawa khodin po so om nual songlai a son ti te po kan an zela chung ho chu songlai a son anin khwar bun run khwar zelani tin mani loka khan kan hrianga Rohingya issue a po khan kan hrianga khanga te po khan kan ramri a him lo zia chu hria tanga engemaw zat khan run lut ve huk mai ni chuwang chuan all sam takin kan ramri hi alu thei
cho tia run lut rute helaya loin hum him theina turin an ma ni mi le sa te an namaka an lawm box si chuan tiang khan an pung zelanga mizo kan latlem ro puisia helai hian chimral kan nima yang ti kha kan hlawani chu ta chuan keinin chimral kan ni lo tur chuan he dana hi thei tok chua kan do dal hi angai ta tuna hian Rajya Sabha in mun le me ka kan thria heng hi sarkar lai pui point an pass lang lo da tur hian thei tok kan chuanga ya notice a phei chuan hei kan thria ne so huai hot te khan kong zo te an han tia amaro chu tuna hian hei asama teng te po kan boycott ang hian kan tiang hian an ti le tlat to lo ani tin megalai te po a physical ang zong phei chuan an ti le to mang lo tluk ania chunga chuanin an tara a him lo da chu angai vek adik vek to a him lo dan chuin ang vek amai ro chu min an zuai le deu lek na chan dia lang chu a sarkar a zir te po alo ni theyanga keini rama hian chuan keini state a hi chuanin mi pui kan thema mi pui ten kan ram him na tur hi kan langai tu ema wang hian tiang hian hun program man ania chuang chuanin citizenship amendment bill hi keini rama chuan kan tan hian mizo mi pui te tan hian kan latlem sia a him lo tak zet ani ti kha khalaya kha chuan him lo dalai kha nia kan mala na chin pakhat a hian kan soile du chu district le helwe state capital chau hian ni lova subdivisional level kan ti le block level a po kan beina savia wani tu na hian mun than ka da pe chuan India flag po hi Mizoram a in tar tur ani lo ti kha kan han don dalan ya kan foi tu te tangin India flag hi a in tar to tu ni lo ti kha chu mi om je chu independence chu kha lek to maya amaro chu khang kha chu India huang chu kan lom thau sia wangin hek hi chu ti kha ania chu ta chuan India flag chu an pot parve thawang district a tele helai state a te po amaro chu function om je nei lo function mumal taka nei thei lowa hetia kan om hi chuan le mi pui na kan support lo miau hi chuan helai Republic Day hi lo tling takin an manga kan ngai thei lowang hei Kashmir ate po kan ria hel rambuai an dia ge nga hianin India flag an po pardon pon sipai na an hual thup nan kara te an pot parani khang ang khachu a lo tling chuang lo chuwang chuan mi pui tel lo program hi a lo tling tak taka ke ni chuan kan ngai thei lowani kha kan ngai da ni lawme president ania puar ke thanga ani he helaya duty hei thane mangai hle mai ka pui thleng ma Sengma bage so lama tangin dagin pui pula tangin le satilai jodin main gate te kan ron fangkol vek to ithian te ne gathian te nen obi chu theta kan in mu thei mai chu kan finance secretary nen kan lo kala ani tak chu kan tang ve khom bai enge ni kan ram le nam tan poi ni ai lo thir ve dan te ni hei hi voi tam tak NGO coordination committee ang hian hei MUP hi NGO coordination committee a tom ngai pol lian Mizoram panga omjinga pakhat kan nia central way me MUP MHP MZP le MSU te koi kom thilang mai hian kan tang ruala chuwangin he thila hian voi tam tak meeting kan nei to emergency meeting kan ti te tin Honorable Prime Minister of India Pu Narendra Modi te Honorable Union Home Minister Pu Rajnath Singh te Mizoram alaujin po khan ke mani NGO coordination committee thuai tu te khan pu theina helipata te khan kan neya hemi chung chang hin lo soi pui kan lo soi pui chang ni lovin ziak point joint memorandum president panga in kan sign thap kan pe boka chu mai ba ka chuan hemi hi pass lo tu ra kan ngen na ngen ngo ta kan ngen na mai ba ka joint parliamentary committee JPC MP rual ina study turan ti kha miron tlo ve ge ro se ti point ziak point mai chana po tong kamin kan nge na min ron tlo ta chuang lo wa ta ro kan ron ti la ge an ti min ron tlo ta chuang lo wa hemi chung hian le kan ngen na te nga mangai lovin Lok Sabha khan January ni khan he bill citizenship amendment bill sani som parukhi
อันนั้นป้าสตัดทุดขันเนียจูว่าอินกันลุงอ้อยเราตักเจ็ดอันนี้ NGO Coordination Committee เตหีทีนกันน้ำตาลป่วยนะป่วย กันน้ำตาลป่วยง่าโดนะป่วยง่าตูนัดชันชูเฮ้ย CAB สารที่สองปรุกาเฮียนตูนมาขวาเลยตุยนี่เทนะเงี้ยก็มอวีซ่าเต้นในโลพาสปอร์ตในโลคิดขานโฮ illegal immigrants กันที่โฮค่ะกุมสอบประกาศสอบปนิงค่ะนัวขวาเลยตุยนี่นะนี่เทค่ะตัวน่ะชวนกลุ่มรุ่งเล็กอะที่ทางเนี่ยมันตัวมาตัวนั้นมีตั้มจากกันออกมาอภิตะกินจากมาเตโชให้มีนี่ชวนอาสากับสิงห์รัวลินตัวเล็กตุยนี่เทนะคะอันมุเทงาโดนะจู่วางินจิมรัลกันเนี่ยกันน้ำตาลเจ้านี่เรากันสาขตานปอเฮียนปอยโดนั่นนี่ที่กันเชียนระหว่างเฮียนกันโดดาลละจันนี่Mizoram sarkar huai tu te le official poi mo zual te hovina Republic Day voi som sarina an lomna amuna khonga isu clear ve him te ang khohor takan han mangte po chu news atlinga lo ma le kan ti ma se min lo dang tlat mai tila hian kan lut thei ta lo ani Republic Day lomna hrim kha report kan siam thei ta lo ani voina hian ole engpon ni sela a thaveka ngai la ya pon lama an ngai dan te an thlir dan te kan ram le kan hamta na a poi thui thei zia te thanem ngai takin ho tu te nan soi hloma khanga tang khan ngai to na kan siam thiam thei ome khati chin kha boina kan report ron bot sai thei chu ni phot mai te se